Rebecca hian chuk tua huan nei ve in a huana chuan hun a hmang ve thina an fapa denia na boral san to wang chuan a khua har ve theih hle in an thenom nu chuan zanin chu in nupa in zanri aron eita cheuti in an soma Rebecca i chuan ka pasal nen ti turwa man sa kan lo ne ya tia lo narin mi zinga om chu a kham hria a na chu zovin khosak arela a pasal chuan duat takaron pomin an fapathina chu an tur dun viau maya Rebecca i chuan tur zual bikin zanria anei zo nu chuan Rebecca i chu a unaw nu chuan ron kholin min ron bel chuak roti in an hrila Rebecca i chuan a unaw nu bara a in suala wanga lok apariak chu hruai chu atumta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u Rebecca itsuan a unaw nu izi itsu vabel chuakin izi itsu ambara anin suala wanga tanga ni thu chu antrilla zanin chu in lama kaloriak mayang tiang ngenin Rebecca ipo chuan a lorem tia unaw in ngay na tak ani wang chuan in huput na engma an nei lo bok atuk zinga niya izi itsu fai taka in bualin Rebecca ibula chuan a rai thu chu an hrilla Rebecca ipo chuan lompui ve hle in izi hi meichedang lam in sual mai po hrelawang chi kha ani ve bok Rebecca i pasal hawi le atriampa rikatsu in khelin rikatsuan hawi hnena chuan fadang neile tumru in fapathina wanga in torna tetsu azia phasot dona sinti in anrilla hawi chuan kanupui hi kalaka alung oi thei thin lova anin stratu da hun thapo kan nei thei to lo fanei chu chak ma ila kantan arem hri lowalom tia changin anupui chu alaka alung oi zan lo ti chu a hrethiam ve a anupui Rebecca i chu tlon lung oi tumin hun a hmangral thin ani Rebecca i nupa chu wak chuak ve in counseling class an kal ve thina an nupa ang chia fasun to ho nen chuan ti na khun nei thinin an ril rutot lutuk chu soi chu an tum thina fasun to ho chu lo tam ve le in Rebecca i pona pasal chu dem adu big lova ni masala an fapa thi na wang chuan thinrim ve le thinin a pasal la valai tak chu a mutar tran ani bermai Rebecca i chuan an fapa denia chu angai thei ema wangin a bungrua vel chu donate vek atuma denia su nu zong chu thian fai vekin a silfen hlui ho chu a khom veka an fapa chu hriat chu a fo adu lawa wang chuan izi chuan thuron lo pe in po hi hral ula in khohara zia dawang ti in alo hrilla Rebecca i chuan denia thil chu nu cham en kol tu te pe vekin a ril rutot lutuk chu a in khal chuaka school bus a chuan rol thar pakhat mu in Rebecca i chuan chhelowa ti viau maya a khohar ema wang chuan chu school bus chu zuin a pasal chuan a lunglen a hnem zo lova rol thar chai tu na thin lung putranin a fapathina awangin sualam kong azo tran ani Rebecca i chu ho in a pasal na thokpo aron ho ve to a anupui chu stratu tumin Rebecca i ero chuan tiang lampang hi karil ruwa om hri lo ti in alo nara anupui chuan an khum hrepin hawi chuan ti vak ngai na a hrelova anupui chu en liam topin an fa pathalak hlui chu a thlira an fa pathina awang chuan nupa po butlang to ngai lovin thina awangin an nupa inkar boruak a chesot khop mai hawi chu na thok tura chuakin Rebecca ipon arol thar zui rukha mu atuma thomno ama tilang no pang thei chu in belin in ti chelo tak chuan atei chuaka a thiam pakhat chuan ati tur lo zotin Rebecca i chuan a chang thadu lova rol thar omna lam chu pan ngalin an fa pathina wangin Rebecca hi aler ani bermai rol thar Jason at chu library a kalin Rebecca i chuan a zui zela
Jason anen chuan in mututin Rebecca itsu azam dera Jason achu kom chiana du ema wangin pasal pomlaya nei chu a theih ngil min der ani bermai Rebecca ile anu chu khola in bia in Rebecca itsuan a harsat na to zong chu an thrila anu chuan a theiang to ka hnem ve in anaw ba de lom na lama anu pa chuan kalan tumle tumlo an zota Rebecca itsuan an tumthua changin anu chuan a fanulu sun chu nem vak dan a hrebik lova Rebecca itsu in ngai tu angut mut lo tura fuin anu hian a theiang to kin a fuih ve thin ani Rebecca ile a pasal chuan izi ba de lom na tur lam chu an pana Rebecca itsuan an fapa angai thin thu soin denia an hriat chuna thil chu ti ralvek adu thua pasal hawi chu an rila anin poshal mai adu thu soin hawi chu an note dang kan nei le mai don im ni ti in an soma Rebecca itsuan in stratut muta a chen theilo thua changin an fapathi na awang chuan fanei achak na te chu abo meka a pasal pondo theih taka enkolin anu pui hi arukin a ler to ti a hrelo bok Rebecca te nupa chuan izi ba de lom na mun chu thlengin izi chu a hlim viau maya thilpek chi hrang a dona wang chuan lom ve hle in fanei mai to turania Rebecca ero hlim ve theilovin an fapa kumlimi lek boral na awang chuan rilrulama harsat na atoka anu le a pasal chuan thathiam viau ma se Rebecca chuan in hnem na reng anei lova a fapa wang chuan nun chu hreom ti hle in thlafam ngai a tlai ni len zet zong thin lai a hnim du ti a hreve bok Rebecca chuan rol thar Jason a kha zong le in anin muwa Jason an hena chuan in biak adu thu hrilin Jason anen chuan anin koma Rebecca itsuan thataka bia in a future plan te chu an zota Jason a chuan college kalvenge ya tum thu hrilin school bang zeu chu poitina anei lo thu an hrila Rebecca itsuan a zai ngai te a komin a pasalin a lunglen khoharna anem zolo awang chuan rol thar Jason anena ruka in mu chu nuam atitan khop mai hawi at chuan counseling class kal le in na nupui ero atel velova a class kal pui gebi itsu somin gebi itsuan tual changzet alo zuwa hawi apon zuve ngalin an pani chuan an haidun viau maya class apo chuan nui warin an rilruwa chuan nui na hlir a oma kanza zukzet zong patling an lim thei khop mai Rebecca ile apasal chu in hialin an fapathi na awang chuan an nupa inkar boruak a tha theilova Rebecca itsuan kan in po hi hral mai kan ngai tia hrilin a pasal chuan kan uikha lak let ka du ti in a changa an fapathi na chu a thiam lo ani big lo thu soin anupui chu engkim the ngila malampan ve tura adu thu chu an hrilla Rebecca ero chuan an fapa a the ngil theilo thu a changin an fapathi na awangin an nupa inkar boruak chu lunglei kong angin a chhri khop mai Rebecca ile Jason chu in mule in Rebecca chuan thatakin atiti puya Jason chu atumle tuina zotin Jason chuan comics buzi atui thu in achanga athilzia chu hrilin alemnen chuan intira scientist ro pui tak pakhat chanchin lo ziakin chu scientist chu athi tira afapa chuan ngai theile in apa thita chu sajupui kwa azon thu ziakin Rebecca chuan a rol thar kom Jason chu mitalen nei thatakani ti a hretheya aning kom ngei to ema wang chuan in ngai na ton to hle in Rebecca hian Nitin a pasal chu a hlat tial ani hawi chuan counseling class kaltum le in gebin en chuan anin muwa class ru thul mai adu thu soin gebin en chuan an leng daya gebi chuan a pasal Kevin chu micho tak ani thu hrilin han uire san mai po a hrelo thu chu asoya hawi chuan anupui ngai tu chuakin a hmangai zia chu a hre chuak thara anupui chu a hmangai thu a thianu gebi chu hrilin han ler san tum ve thin ma se a thei thlot lo ani bermai hawi chu ho in anupui Rebecca hna chuan in chu idu le i hlimna turani chuan kan hral mai don ye ti in an hrila anupui a hmangai ema wang chuan anupui laka tui ang anem duai ani
atu kaniya Rebecca chuan an bongruat chu pekin anu chuan a puya nuber chuan kan tu pathi thu hi in soi chuan in ral theilo mai theitia thuron pe in Rebecca chuan dot soya du lo thu in a changa hawi chuan an ui chu la let le in anin chu thatakin an cheya Rebecca chuan eitur siamin an nu pa in kar boruak po a travezela anin khung fel to ema wang chuan anin chu zuartanin mi chuan an ron entry na an fapa boral na inani wang chuan shalok thei ngal big lovin hawi ate nupa chu an buai ve khop mai Rebecca le izi chu bazar chuakin mi pano pang pakhat chuan anu hnena kendi lei alo dila anu chuan lei sak du lovin Rebecca chu avain rol ngal vata kendi chu kalo lei sak don em ni tia zotin naw pang nu chuan ka fapa e ka phal heinem tia lo narin Rebecca thin rim chuan a beng thuaya a fapa thina awangin Rebecca hian no panga mu in a in thunun thei thin lo ani Rebecca te ina chuan rol thar Jason a karon kalin hawi chuan makati view maya engtin nge kanupui ne nin hriat tia lo zotin Rebecca chuan paka kanin muthina lom tia lo changin hawi chu a thin rim ngala anu panun man idu lo na chan po rol thar ilo kop thin wangani mo tia angin Rebecca chuan thianang chaw an ni thu in a changa hawi ril to lutuk chu an uinen wak chuakin an fa pache sola hmuna chuan an kala hawi chu trap topin fa te chan zet zong patlin pon an tuar thiam lo ani bermai Rebecca le anu chuan denia thil hlui chu khom le in Rebecca chuan kan fa pa bungrua da bo ma ila ka theihil thei si lo ti in an hrilla anu chuan bungrua wanga theihil thei ani bik hleinem tia changin khuareya ilung le na chu abo ve mayang ti in a hnema an fa pathina chu an tur nu pa ani bermai Rebecca chuan Jason a comics boot chu cheering alung le na re dan tur chu angai tu a ve renga milung leng chi ani ve wang chuan a pasal phasan chi alo ma se a pasala tleina mu to lo awangin rol thar Jason chu angai event tran khop mai hawi chuan gebi kha khola bia in counseling class kalna in muango ti in an soma lusun nun beidong an ni ve ve awang chuan in hnem an tum ve ani Rebecca chuan Jason a kha mule tumin an in lam chu apana Jason a chu mu in a dan chu a diklo ti a hrechuaka a khohar ema wanga rol thar a muzi po chu ning tranin a fa pangain a trap vak vaka Rebecca hian ril rulama har satna atok ani bermai hawi a po chuan gebi chu mu in alaka easy view ma se han stratut em chu adu big lova anu pa in carbo ruak chu cheto view ma se siam thatle tumin anu puine na hun thol nei chu tra in a rebok Rebecca chu akara riakin afapa chu angai tu a atu zinga chuan Jason a khanron kai thovin paka chuan an valeng duhna Rebecca chuan a comics boot chu ngai no mati thu hrilin suang tu na khovela chen chu lusun to te ta na thil nuam berani thu chu an hrilla Jason anen anin kara chuan in ngai zona engma om lovin thatakin anin tha a thianang chuan om zui an tum bok Rebecca le a pasal chu in ngai dam tonin thina awanga nun ti chiat chu an tum big lova an har sana to atang chuan in zirin onun bul an tran thale a han ler tum dun ma se anin mangai na chuan kong dik zo du na thin lung pele in anin kar chu an siam tha a nu pahlim tak ni chu an tum vele ta ani